Zingah khan a nu hi dar riat velin niin ka hria maw? Mamikah hian dawr bungrua la turin a kal a ni. Chuan kan pa fa thumin dawrah dawr kan nghak a, tichuan anni hi inchungah han inkhual te lem rawh u, in unauin khua lum che fan te kha awn ula inkhual te lem rawh u ka ti an chho a maw? Lawkin i maw a? Khami dawr chung kha in in tihna ami? Aw kan in a nia maw? Chuan a hnuai hi dawr a ni ta a, lehlam pangte hi a nutei hian thawmhnaw dawr hi a rawn siam ve a, ni nili ninga vel bak a la rawn inhawng hman lo ang a ni pawh maw? Chuan a nutei pawh chu awm tho a, lehlamah chuan chuan a inping dang ve deuh a maw dawr hi. Chuan lehlam chu keimahni in lampang zawk mah a nih chu in auh phak reng naupang ho nen pawn maw? Mi rawn ko reng thin tho a, chuan chutah chuan kei ka awm a dawr nghakin chuan a lum bawk sia ih inhnuaiah chuan in bal ang inchungah inkhual te lem rawh u kan tia maw ka keima'n ka ti ni chu tichuan inchungah chuanin an chho ta chuan a nutei ih na kan nu hian nau pahnih a nei a maw a nutei Melody zawk hi a rawn leh a rawn leng phei li dawrah chuan inchungah ka han inthiar ang e tia chho a chuan an lo awm bawk a naupang ho chuan tei khanin a han lampui a video te khan siam a an lam a maw chuan eh chumi zawh chuan an vai chuan an rawn chhuk thla a chuan eh an tei pawh chu haw phei tawh a haw phei nghal a ni chuan lei aw han chho ruai tur ka rawn Pe ang chu ka ti a lei si ka pe a maw? Baranda ah hianin a nau hi rawn dak kha bawihte lei ka ti ka han vawm chho a maw? Lei ka vawm chhoh hnu lawk hian a nau hi a rawn chhuk thla leh nghal a maw? Apa ah u awm tha lo a rawn ti a maw? Chuan engtin maw bawihte ka ti a chuan kei chuan ka ngaihdan ah chuanin hei gas chhuar vela chhuar vela kan chawhmeh eng emawni bung bel vel hi an ti tla darh vel turah ka ngai a maw? An ti hriat ni lovin thil dang an khawih nge mawn le ka ti ka han tlan ka han chhohpui ta nau chu maw chuan ka han lut chu kawng kawngkhar ah hian maw kan varanda lam kawng kan varanda lam kawngkhar ah hianin an an inkhual te lemna puan te hei nausen puan ang hi maw an a lo a lo sui a lo sui a khami karah khanin a lu lo rawlh nge engtin nge a te sual dan chu ka hre lo tichuan zawi hniang hian a lo awm a maw kawngkhar dawm chhanah te hianin a lo zawi hniang chuan a khup hi a thingthi deuh hian a lo awm a maw mah tichuan Ka va pawm nghal a, a nau a insuih nghet nge ni ka ti a, nau kha bawihte sakawr bak te a rawn la rawh tia ni lah khan a hrethiam si lo a mahse a tia ka ka englo kha ka pawt ka hrui kha chu lo dul vek a ih ka pawt thla mai a maw hrui kha tichuan inchhungah ka pawm lut a fan hnuaiah khanin ka thiam ve dan dan khanin a awmah te ka nem a a ka ah te ka ham a maw tichuan ka mangang au thawm velah khanin midang khan rawn Pungkhawm nghal a, awm awmzia kha awm tawh lo nge marawh chu keimah khan beiseina kha chu ka la nei a, amah kha a la lum vek a maw? Tichuan damdawiin mahni damdawiin kan tlan chhoh pui nghal a, chuan damdawiin kan thleng chho a marawh chu doctor te khan awmzia awm tawh lo thu a chhan hman tawh lo thu tiin hrilh a chu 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 ni deuh mai a. A rei lo khawp mai kha mi an ei tur ka han pek kha an ei zo hman tawp ang tih tur vel a nia nau a rawn chhuk kha maw dawrah hian a rawn kal tha chhet chhet a a rawn kal muang lutuk vang nge ni ka hre lo maw kan step kan step hi a tuk a thui lo maw dawh ih a inhmuh phak reng a rei ni se chu kawng kal pawn an hmu ang hei kan in kawt hi kawng a ni nghal a maw. Kawngpui hi a ni nghal mai a, tumah hmu an awm si lo a, rei lo hle a nia, engtin nge a hruia pawh a dul bawk sia, a nghawng khami an hrui thlunah khanin a nghawng hi a tluk pah te hian a va inrawlh a mawn le aw ka ti a maw zawk a na. I maw? An hrui thlun chu khawiah nge an thlun? Hetah inchung lamah nge engtin nge? A, i kawngkhar I khar khat hi ni ta maw kan varanda chhuahna te hi chumi a dawmna te chu ni hniam te mi hi nia a hma pawn diar te hi an suih a naute te hi an then thin a maw chu chutah chuan hei i an naute lem te hi an then thin a thutthleng banah te chumi englo ah te chuan sui chu an suih ve a naute then nan te an hmang thin a maw chulai chu engtin nge a intia a lu a lo han rawlh ve nge kha mit invet buai palh nge mawni aw ka ti a. Chuan a zia lo ve aw pa a pa ber in tikhan i va hmu hmasa ber a ni ta a tiraw a. Umm chu chu lo ka dam chhung hian ka mit thla hian a reh leh tawh dawn si loh mah. Hreawm tak tak a ni kan van duai na tawh hi. Hian an unau hian an tlei an inkawm a inchungah hianin an tlei ve thin lutuk a maw. Midang hi in ngai lo a ti hian a inkawm mai a mamawh an neih chuan min rawn ko a. Kan han chho mai thin a maw? Mamawh leh i an neih theih chu kan hmu kan hmu phak reng bawk a hnuai atangin i kawt lai atangin an lang vek reng a maw pawn chhuah pawn in au phak a thawm pawh hriat phak vek a nia maw? Kan tum loh lutukin thil a thleng ta chu nia. I anmahni hi class engzat school an kal tawh em engzat zir lai nge an nih? School kan kal tan tir a hei tunah hianin KG2 tur a nia maw amah Amen Lalropuii hi. Aw aw. KG2 tur a nia, i admission pawh kan ti ta mahse lockdown avang hian school hi an kal thei lo hrim hrim a, inah hianin amah te hianin an zirtir ve mai thin a maw? Chuan enge in eizawnna ber hi le? Eizawnna hi chutianga han sawi fak tur chu kan nei bik chu dawr te hi kan siam a maw ei chawp dawr te hi. Tichuan vawk te hi kan vulh ve a, chuan kei hi ka hman chang hianin kan nupa te lamah te hianin motor khalh te hian ka inhlawh ve thin a maw? Tianga hna nghet leh eizawnna nghet ang tak chu kan nei hran bik chuang lo a, ei chawp chu kan zawng ve chu ni mai ti hian. Kan fanu a men leh ropui hi naupang ang lo tak hian thu a awi a, ih a rintlak em em a. A nau hi a nau pawh hi a kutah hian kan dah tawp hi a ni ber a maw? Tiang khawp chuanin a rintlak a engkim ah hianin a hia hi a zawi awi hrim hrim a, mah hi ih naupang ti zawk zawk lo mi hi nia maw? A nau pawh hianin a ngai em em a tian a nau nen hian an awm dun inkawm reng hi an nia nau a nau hi chu awm tawt a ni mai a engkim hi a hre ve vek tawh ka ti mai a ih ti hian kan hman loh tang te hi chuanin eirawng te hi kan han bawl a chaw te pawh kan han chhum a bawihte lo vil chhunzawm rawh aw kan tia a hmin aw a hmin hun a awm a ngaih hian a phit zat te hi lo chhinchhiah ve a ti khan a chaw te pawh hi lo vil hmin ve vek thei tawh maw engkimah hianin a tih theih tawkah hi chuan a rintlak em em a. Ka ui em em a ni, amaherawh chu a thih dan hi chu ka rilru chu na khawp mai. Tiang em em hi chuanin mi chhawng mi chhawng a ni ka thih dan hi chuanin ka mit ngeiin ka hmu bawk si a, ka dam chhung hian ka theihnghilh leh tawh hi ka ring lo a ni. A mit ngei a va hmu tu i ni bawk si a tiraw? An na an na khawp mai ka mitthla ah hian a rawn lang leh thin a ka sawi chhuah pawi hrawm ka ti. A engpawh ni se Pathian bulah kan inṭawngṭai pui anga kan lo i thlen anga keini pawn mihring tak chuan inhnem te hi a harsa a i tih theih te hi a tlem si a chuvang chuan Pathian bulah te kan lo ṭawngṭai pui zeuh anga. Pathian ah hian lo innghat tawp ro aw nangni pawh kha. Awle awle min lo tawngtai pui zel dawn nia. Umm ka in tawngtai pui zel dawn nia. Kan thlen em puan ka chul a, hrilh ka hai khaw nge i awm. Bianga mitui a luang e. Aw ka hrai chawi te ka duat bawi te a rei lo em e i vun lai ni i chun leh zua hril kan.